Chumi tuma ka kal chu ka u Lianzuali ten an hnena reilo te cham turin min ngen a, an hnenah hian ka khawsa khat bawk a, ni hnih chu ka cham a, chutih chhung chuan ka Aizawl thiante pawhin min rawn kawm ve nual a, buaihlawhawm thu hlir chu an sawi a, ka han leng chhuak ve zauh zauh a, mahse buai tum hmel pu awm tumah ka hmu lo. Zan khat chu mumang ka nei a, ka mangah chuan Ngurthansangi nen kan leng a, kan lenna khawlaiah chuan luite tak te kan tur hi a lo awm a, an lei let thlam bul kha niin ka hria. Chutia tui kan kan dawn lai tak chuan a mak a makin tui a lo lian a, kan pahnih chuan tui chuan mumal awm lovin min len a, kei chu vaukamah chuan min theh chhuak thuai a, Ngurthansangi erawh chu tui lian chuan a lo la ta daih mai a, lungchhe van kaiin lui mawng lam pan chuan ka lo tlan thla a, chutia ka chhuk chu manga thuchang Shillong lam a lo ni daih a, khawlaiah chuan ka lo kal a, chutia mi ram khawlaia ka kal lai chuan Ngurthansangi chu beisei lohna deuhah hian ka lo chhar chhuak a, a tui tlakna lamah chuan bawlhhlawh hi a lo kai nasa em em mai a, amah leh amah chu tenawma inngai khawpin a lo bawlhhlawh a. Kei pawh chu min lo hmu tha ngam lo va, kei chuan, Kei chuan, E Ngurte, helamah i lo awm a ni maw? tiin a bawlhhlawh chu ka lo thian a, tuin ka lo sil bawrh bawrh a. Ka han harh chu Ko Lianzuali chuan, Taimam, Taimam, engtizia nge? a lo ti chul a. Ka han harh chuan ka muhil chu ka rum chhuak lo chauh a lo ni a. Chutia ka u Lianzualin min han kai tho chu ka harh chiang hle mai. Mahse, ka mang chu ka sawi duh lo va, engmah a ni lo ve, ka ti a. Mutthilh leh chu ka han tum a, mahse ka muhil thei ta chuang lo. Chumi tuk nileng chuan ka mang chu ka rilruah a cham reng a. Zopui khua let leh tak ka nap a. Mahse, let leh ngawt chuan awmzia a nei si lo va. Tichuan ngaihṭha lo deuhin Shillong lam chu ka pan ta zel a. Shillong chu ka thleng thuai a, ka thlen aṭanga kar hnihna chiah chuan mnf chu an che ta a, Aizawl Treasury an hup a, chu thu chu Shillong khawpui chu a fan chhuak nghal a, tichuan kan ram chu a buai ta a ni. Mak ka ti em em chu, chuti taka buai lo tawng ṭep tawh si. Aizawla ka len vel khan buai tum awm hmel reng reng ka hmu lo va, ngaihṭhat loh ngaihna pawh ka hre lo. Chutia buai a han chhuah takah chuan Aizawl khawpui leh a tual lai zawng zawng chu indona hmun a ni ta mai a, Mizo sipai leh Assam Rifle chu an inkap a, zawi zawiin Assam Rifle chu an hmun lamah an tawlh lut a, chu chauh chu sorkar ram chan a ni ta. Tin, buaina chuan mei alh ang maiin Zoram khua zawng zawng, Bawrhsap in leh Pisapui zawng zawng te pawh Mizo sipai chuan an hup hmiah a, buaina chuan Zoram khua zawng zawng chu a fan chhuak a. Lunglei, Champhai, Tlabung, khawchenin Mizo sipai chuan an chang a, Zopui khua tak an hup chiang. Tichuan Mizoram chu India ram atang chuan an chhuak a, ni engzat nge an chhuah ka hre ta lo. Keini India rama la awmte nen chuan hun engemaw ti chhung chu inzawmna kan nei ta rih lo a ni. India sorkar chuan a rang theih tawpin sipai a tir a, Silchar atangin an chhuak chho va, kawng tluanin inkahna chu a awm chho zel a, Sorkar pui nge nge chuan Thapuia han chhuah takah chuan hma an sawn chho zel a, Aizawl khawpui pawh chu an han la let leh thuai a. A khawpui laili Bara Bazar phei erawh chu an hal fai pak a. Aizawl dawrkai milian hausa pui pui te pawh chu in leh lo nei lovin an chavai ta. Aizawl chhuahsana tlanbo zawng zawng chu kir leh turin an ngen a, a kir pawh an kir hle. Mahse, rilru tinuam lotu ber chu sipai chuan hmeichhia an hmuh apiang chu an sual a, nula pawh, naupang pawh, mi nu pawh tumah zu an nei lo an ti a, chu chuan thin a ti sahal a. Shillong zirlai tlangval tam tak pawh Pakistan lamah an tlan thla a, chuta tang chuan Mizoramah Zoram mipui mang ang chu han tanpui turin an chhuak chho a ni. Zopui khaw chanchin hriat tumin nitin ka ngaithla thin a, mahse hriatna ka nei thei lo. Aizawla ka ute chu thirhrui ka han thawn thin a, mahse thirhrui chu a thleng nge thleng lo pawh ka hre thei lo va, dak in lah chuan mawhphurhna a la duh si lo. Ka rilru a mang an viau lai chuan Aizawl mi tam tak chu Shillong lamah an lo tlan thla ta a, chutianga lo kal mi pakhat chuan ka u Thanzuali lehkha a rawn keng a, Ti hian tawi tein a rawn ziak a. Taimama, dam taka i awm zel kan beisei. Kan ram chu a buai ta hle mai a, kan chinchang tur hriat a har hle mai. Tun thleng chuan kan hlim rih e, min han ngaihtuah suh. Ka pa te pawh an dam e. Nimin khan ka nu nen, Thanpui nen an lo thleng thla a, kan awmpui te khan kan Zopui in chu an nghak a ni. A hma thei ang berin ka nu leh pa leh Thanpuii hi Shillong-ah lo chhuk se kan ti a, ka pa chuan a dawr a chan a, Zopui khua chu an hal kang vek a, kan in leh ka pute in erawh chu a kang ve lo. Biakin leh sikul a kang lo bawk a, CD Block Office leh Staff Quarter nen a dang chu a mang a ni. Ka pa te thlen nan in lo zawng vat la, eng niah pawh an lo thleng thei ang. Ka pa chu a tha a, a chak khawp mai a, ka nu pawh a dam, rawn ngaihtuah suh ang che. Dam takin i u Thanzuali. Chu lehkha ka hmuh atang chuan rilru leh taksa ah ka buai tan ta a ni. Ka nu leh pa leh Thanpui chu an dam a, ngaihtuah an ngai lo. Kan dawr a kang a, mahse ka pu te in a kang lo tlat mai. Chuti a nih chuan ka pu te chhung chu an him ava ni mai awm ve. Mahse Ngur Thansangi chanchin reng reng an rawn sawi lo va, a tha niang tih ka han beisei a, mahse a hmel a tha si a, a duhawm si. Tumah vengtu nei lova a han khawsa tur chu ka ngaihtuah em em mai a, ka mu thei lo va ni. Ka chaw ei a tui lo va, chutih lai chuan ka pa te awmna tur in zawn a ngai bawk si. Rin aiin in hmuh a lo harsa viau mai a, pawisa awm se chuan a awm a, mahse awm man pek lawk loh chuan a vang khawp mai a. A tirah chuan hmuh mai beiseiin ka zawng tha duh lo va, mahse ka rin aia a lo harsat zawk avangin Ni leng lenga zawn chang te pawh a awm ta fo mai a, an pawisa ka hmuh si lo avangin pek mai tur ka nei si lo. A tawpah chuan ka awmna hlui te ka hrilh a, awlsam te chuan kan in hi a pumin luah ula a ni mai alawm an ti ta a, ka lawm hle a, vawi khat chu ka han thaw deuh huai a. Shillong khawpuia Zopui mi kan inhmuhkhawm chang apiang hian chanchin hriat hriat chu kan inhrilh tawn thin a, Chanchin thar hriat apiang hian rilru hi a hniam salh salh a, Zopui khaw tlangvalin sipai an lo kah nasat zia leh an khaw chhan nana an tan nasat zia chu a sipai hlei hlei chuan an ngaisang a ni tih chu an sawi uar hle a. Zopui tlangval chu nula te nen an tang ho va, sipai an that nasa ngei mai tih te chu an sawi bawk. Mahse sipai battalion hnih han che tak tak chu an lo khan lo hle tih pawh a chiang sawt viau a, Zopui khua an luh ni chuan mipa, An hmuh hmasak sak an kap a, High School Headmaster Pu Thanṭhianga leh Carpenter Ruala pawh an kap hlum tih ka han hriat chuan ka rilru a hnim suk a. Chu bakah sipai lo thlen zan chuan mipa zawng zawng hrui zenin an phuar a, a tal deuh chu zawi hnawk khawpin an vua a, putar pawh an hlahthlem lo tih ka hria a. Chumi kara ka pa fel etah a lo chhuak chu mak ka tiin ka lawm a, mahse ka pu khawvel thanga chu engtin nge a awm ang aw? Pu Zalawma te chhung engtin nge ni ang aw? Kan Pastor Lianzuala leh a nupui hmeltha tak Pi Siami te chu an him angem aw tih te ka ngaihtuah a. Zawi zawiin pa ho an hrual re theih zia ka hriat hnuah nu ho leh nula ho chu an za vaiin sipaiin an la hrang a, chaw leh in tur an pe a tih ka lo hria a, ka ngaih a nuam lo em em a. Sipai rawva takin nu leh nula ho chu chaw ngawt an pe lo mai awm mang e aw ka ti rilru a. Chutih lai chuan Pastor nupui Pi Siami leh ka nau Thanpui chu sipai lo luh laiin vanlai phaiah an zin a, an him hlauh mai tih ka hria a, ka lawm em em a. Mahse Ngur Thansangi chanchin reng reng ka hre thei lo chu ka mang ang rilru hle a. A chanchin chu a tha lo zawngin ka hre mai ang tih hlauvin a chanchin hriat chu ka hlau va. Mi ti ti te hi ka ngaithla chiang ngam lo. Thla khat lai hnuah chuan ka pa te lo thlen tur chu thir hruiin ka hmu a, ka awmna hlui in neitu te chu ka hrilh a, an in dangah chuan an insawn chhuak a, an in chu ka ti fai a, a chhehvel zawng zawng te chu ka rit fai vek hman a. Tichuan keipawh hostel atang chuan ka chhuak a, kan chhungkua chuan Nungthamaiah chuan kan awm ta a, an lo thlen zan chuan Zopui khawmi chu an lo leng ṭak ṭak a. Ka pa chu a tar tawh si a, a ha em avangin kan mut tir a, mahse a mu hlei thei bik lo. Ka nu chu kum sawmruk chauh a la ni a, a hrisel bawk a, rin aiin a chak a, kan khua sipai lo chhoh niin kan khua chu an hal a, nunau thlaphang tap vel rapthlak zia mawlh chu an sawi ning thei lo. Mahse nunau leh pa ho an nghaisak dan chu an sawi reng reng lo va, Sipaiin nula an khawih leh khawih loh thu ah pawh a then chu an khawih nual an ti e, an ti chauh va. Tunge an khawih tia ka han zawh chuan, A, kan hre lo, an khawih an ti a, kan sawi chhawng mai mai a ni, thil hi an sawi hluar thin a, thu ni lo lo hi a tam a nia, an ti a, a tuamah chu kan ngaih a tha lo. Ka pa te lo thleng chuan min ti lawm hle a, an mamawh ngaihtuahin ka vir buai vel a, dawrah te thil leiin ka kal a, ka phi ruai a. A tukah pawh chuan chaw ei lovin ka chhuak a, ka chau deuh nain Ka han tih luih deuh hi chuan engpawh ka ti thei deuh zel a. Chumi ni chawhnu lam zanriah rawngbâwl hun vel lai chuan ka pa chu khumah chuan a mu zal a, a bulah chuan ka nu a thu a. Kan chhungkua chauhin kan awm a, Thanpui hnenah chuan, Thanpui, Ngur Thansangi chanchin reng reng i la sawi lo, ka zawh che pawhin thu dangin i chhilh a, a tha a tha i ti ringawt a, eng anga tha nge a nih? ka ti a. Thanpui chuan min en a, a ni hmel a mawi lova thu takin min chhang a, Taia, Ngur Thansangi chu theihnghilh tawh rawh, a ti ringawt a. Mang ang thinrim, lungngai leh thlaphang awiin, vin deuh maiin, Thanpui, chu chu enge a awmzia? ka ti a. Ka pa chuan phawk deuhin min rawn en a, Enge ni? a rawn ti a. Thanpui chuan, Ka pa, Taia hi Ngur Thansangi theihnghilh tawh rawh, ka ti a, a ngaithiam lo a ni, a ti a. Chutia a sawi lai chuan ka thin chu a phu dawt dawt a, ka awm ril tak atang chuan eng emawni hian nuam lo deuh maiin min rawn hnawh a. Ka mitthlain Ngurthansangi thlaphang hmel ka ngaihtuah duh lo chu ka hmu lo thei lo va, ka lei ril hi a zen nguih mai a, ka sawi thiam lo. Lungawi taka kan inthenna chu thla khat teh meuh chauh a la ni a, Zinga ka kal tur min rawn thlah hawng, an inpan a, school uniform ha a a tlan perh chhoh at at kha ka hmuh tawp a ni. A hma zan khan chu kawngah chuan vawi hnih thla engah ka kai let a, vawi engzat nge duh lutuk a ka fawh ka hre lo. Ka thianghlim chuan i ta tur ka ni, i zirtir ka ni si a, a tih te kha a la rei lo va, i ta tur ka ni, rinawm takin ka lo nghak ang che. te kha a ti a, ka lungawi thinlung lawm chuan khawvel zawng zawng hi vul chukin ka va hmu a, tunah Thanpuiin Ngur Thansangi chu theihnghilh tawh rawh a han ti chu amah Thanpui rilru chhiat vang a nih te ka ring rum rum a, ka pa chu khumah chuan a thu chhuak hlawl a, muang changin i pu te chhung zawng an van duai a ni a han ti a, aw thinrim eng phiar a han ṭah hi ka chak a, mahse a thusawi awmzia ka hre chiang si lo. Ka pa chu ka en a, Ka pa, ka pu te vanduaina chu enge ni? ka ti a. Muang changin, A, a pawisa bu bit zawng zawng sengin vai kha a zu dawr a, chu chu i la awm lai a nih kha. Bungrua sang tam tak man a zu chaw a, a lo thleng chiah tihah a kang ral vek a, kut bengin a thu a ni, a ti a. Chu chu mihring vanduaina pangngai awm dan a ni. Chuti taka bungraw haikhawm thei chuan vanduai thu hla ah chan zo mah se, a hunah chuan a rawn haikhawm leh mai ang a, a buaithlak e tih mai lovah chuan vanduaina rapthlak a tling lo. Chuvangin a sawi tur chu a la sawi zo lovin ka hre tlat a, heti hian ka han ti leh a, a bungrua an chan a, a uiawm khawp mai. Mahse chu chu vanduai dan pangngai a ni a, anmahni engtin nge an awm ka ti a, ka pa chuan i pu chu an vua a, engmah a ti thei lo a ti ringawt a, thil dang sawi duh loh hi a la nei tlatin ka hria a, chu chu ka hria, mahse ka zawt ngam lo a ni. Ka awm chu a lum deuh pup pup a, putar han vuak chu a va mak awm vel e ka ti a, ka pa chuan a mak hle mai, keipawh min vaw ṭhelh a, Mahse Cornel a lo lut hmasa a, kan inah service uniform a ka thlalak leh Pu Nehru nena kan thlalak ka tar kha a rawn hmu a, min vaw ta lova, i nu nen min chhanhim ta hlauh a ni, a ti a. A nih midang, ka han ti chu, ka pa ka zah si, hriat chu a tul si, ka awm thiam lo nasa mai a, ka nu chuan, Sangtei chu a vanduai em a ni, a ti hman chauh a, Vanduai chu enge ni? ka han ti vat mai a. Thanpui chuan mak ti takin min han en a, Taia, a ti a. Ka pa chuan, A, zep tur a awm hleinem. Sangtei chu a hmel tha si a, lung in lamah an hruai a nih kha, a ti a. A thutna siam that pah chuan ne neiin, A van neih chuan eng officer emaw te chuan nupui takah pawh an la duh mahna, a ti a. Aw, ka thin ur beidawng rilru nain min han hnawh chu Ka tluk mual pho pui ang tih ka va hlau em? Engmah chu ka sawi zui ta lova, sawi zui thei ka ni bawk hek lo. Ka hmangaih, a zawh pawh ka zawh ngam loh Ngurthansangi thianghlimna lai ber chu Pathian hre lo misualin an ti bawrh bang ta a ni tih chu pawm lo thei ka ni lova, mahse ka ngaihtuah zui la ngam lo. Ka thinna chuan min rawn hnawh a, Shillong khaw pum mai hi bawma han chhem darh leuh mai hi ka chak a, ka thinlung chuan Pathian a dem a, Aw Pathian, misual te hi i va ngei thei ve, heti nih chuan kei pawh ka sual ve dawn tiin tawngtaiin Pathian ka hau a, mi thianghlim te tawngtai sakna chuan min chhan lo se chuan boral ka rilru mang ang inbengdai zo lo chu in atang chuan ka chhuak a, kawngpuiah ka kal a, kan college ka kal hual a. Ka hnungah Thanpuiin min rawn zui a, Mahse min han um pha lo han han khawp a. Nungthamai field bul kawng kawia ka han liam tur chu Taia a han ti vo vo a, ka liam san a. Bishop Fall lamah kan college hnungah ka chhuk zel a, Loranto Convent tlangah ka chho a, tlang ka tlan liam a. DPI office ruamah Governor Gate ah ka chhuak chho va, Police Bazar ka thlen chuan khua a thim. Kawng tluan chuan engtia tih tur nge niang tiin ka inngaihtuah a, ka sai lo ngurpui Thansangi misualin an han hliam tur ka ngaihtuah chuan ka thinrim ka puak keh ang tih hlauhawm khawpin min tawn vel a. Chutih lai chuan Zava te, Zahmuaka te, Khawliana te ho ka thiante ka hmu hlauh mai a, Khawngaih kal dawn, um nei va ang ve an lo ti a, min lo nui a, ka insawi zawi a ni ka ti a, dawt ka sawi ngawt a. Nang hi chu i inthunun thei thin mang e aw an ti a, min han fak der liam liam a, chu chuan eng emaw ti takin min dawm a, ka thin ur insang ruh chu a nep huai huai a, chutah ka harh zui a, ka thiante min fak derna chuan ka nuih a ti za a, ka inthunun theih loh avanga tlan chhuak ka ni si a, Ngawi teh u, thingpui in ang u ka ti ringawt a. Anni pawh chuan an lo rem ti a, New Indian Restaurant ah chuan kan lut chho va, Kelvin Cinema thlirna tukverh bul chu a lo ruak vek a, tah chuan kan thu a, India sawrkar leh India mite chu kan sawt ta a, chumi tum chuan kan sawt nasa lutuk a, ka thiante chuan mak min ti a, anni mnf ruh tha an lo ni bawk a, I piang thar ta a ni maw min ti a, an lawm chuan min nuih min nuih a, nui nui ta na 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 chu ka thin ur vel pawh chu a thawl huai huai a. Tukverh atanga ka zu hawi thla chuan tuala thanpui hawi hai vel chu ka zu hmu a, a bulah chuan Professor Lalremsiama, MA PhD a ding a, Thanpui tiin ka zu au va, min rawn en chho va, lawm em em in Khile a ti a, Professor Rema nen chuan an lo chho va, U Rema a lo luh veleh chuan kan ding vek a, U Rema chuan thu ru thu ru a ti a, chair chu a hnuk a, kan dawhkan bulah chuan a thu a, Thanpui chu ka bulah a thu a, Engtin ngei awm? a ti a, Bengchheng ka awm ka ti a, Thanpui chu a nui rawi rawi a, U Rema chu a en a, ani pawh chu a nui a, Thanpui leh U Rema rawn inkawp chu mak ka ti deuh va, ka rilru tak chuan ka lawm deuh va, Ka lungngaihna leh ka thit urna chu ka pal nep deuh tawh a, ka thianten ka rilru an lo ti thawl tawh bawk a, chuvang chuan Thanpui leh Urema pawh chu an lawm hle a, an rin aia thain min rawn hmu a ni, a ti Thanpuiin. Urema hi kan college-ah Political Science Professor fel ber pawl a sawi a ni. A subject a thiam a, a nungchang a dikin a fel a, Mizo zirlai reng reng chuan kan zah a, kan aia upat fal bik vak lo avangin kan nel bawk a, u rem ti lo kan awm lo. Thanpuiin mang ang taka min rawn um chhuak a hmuh khan a hriat mi ni lo mahse tanpui tumin a rawn kalpui a, ka nau a ni tih a hriatin an lo chhuk dun a, kawngah ka chanchin chu Thanpuiin a hrilh deuh vek a. Zawi muangin kan thingpui inzawh chuan kan tho va, kan thiante chuan cinema second show en an tum a, Police bazar ah chuan an cham bang a, keini pathum chuan taxi kan la a, Nungthumai lam chu kan pan chho va, kar lovah kan in chu kan thleng chho va, U Rema pawh chu a lo lut ve a, mahse a awm rei lo. Kei erawh chu awmze nei mang lova ka zu tlan chhuak leh ka thian kawm ngaih tak tak te ka zu hmu chuan min ti harh a, chumi zan chuan zan khuaiin ka that pui a ni. Zingah chuan chaw ei khamin ka nu leh pa chu an insiam a. Kal rawh, Shillong tualah i leng ang. Kan then rual hlui te pawh kha an awm lawm a ni le, an ti a. Ka pa chuan tiang a hawl a, a kal sawi lai lai a. Ka nu chuan a zui a, an liam ta maw tih chuan kei chu ka insiam a, ka kawr hak duam deuh leh fai deuh ka thlang a, ka hold doll ka la thla a, tah chuan kawmul chhah pahnih leh bedsheet pahnih nen ka khung a, Ngurthansangi lukham min pek A hming chuanna chu ka han la chhuak a, chutah chuan hmai phumin amah Ngurthansangi chu ka han ngaihtuah veng veng a. Thanpui chuan, Enge i tih? a ti a, Engmah ka ti a. Enga ti nge khang pawn thuah te kha i lak chhuah a? a ti a. Ka zin dawn ka ti a. Khawiah? Zopuiah? Aa suh tai a. Zopui zinna mi a ni lo a ti a. Tunah chuan a ni tawh ka ti a. Ka puan thuah leh kawr te chu a seng a, ka khum leh thingremah chuan a beng lut a. Class i kal dawn lawm ni? a ti a. Dawn lo, ka ti a. Enga ti ngei kal dawn lo, exam a hnai tawh a ni lawm ni? a ti a. Ka exam dawn lo, ka ti a. Taia, chutin ti suh, kal rawh. Kei chuan, Thanpui, lehkha zir a tul lo. Ngurthansangi lung in a tang a, tih duh dahna a tawk a, hetah ka in lehkha ka zir anga maw? ka ti a. Ka inrin hmain ka lungchhiatna chu ka han bun baw deuh hawk a, mahse ka insum thuai a. Thanpui chuan, Taia, tunah chuan tih ngaihna a awm lo. Han kal la engmah i han ti lovang. An kap hlum chenga a ni mai, a ti a. Aw, chu chu thil awm dan tur a nih chuan a nih nih kan ni anga ni mai alawm. Engmah ti lova heta awm chu enge a thatna? ka ti a. Ka u chuan, Engmah i ti thei lovang. I han thiang a, Ngurthansangin pasal a nei anga, chu chu i duh dawn em ni? a ti a. Thanpui, chu chu i duh dan a nih chu. I ngaihzawng a thiang a, a hmelma pa chu neih i duh dawn a nih chu, ka ti a. Ka thin ur chu ka puak keh dawn emaw ka ti a. Thanpui chuan ka ban a vuan a, a nui ta chiam a. Ka u, thu teh, thin ur a sawt lo, a ti a. Min tih thin ur hlau tak chuan min thlem a. A nau zawkin chutia min thlem ta chu niin ka hre lova, kei pawh chu ka nui a. Kan unau chuan kan han nui dun a. Thin ur tawpah pawh hian tih ngaihna a awm loh chuan nuih mai a tul a. Lungngaih tawpah pawh hian tih ngaihna a awm loh chuan nuih leh mai loh chu tih theih dang a awm lova. Nuih hi Pathian malsawmna a ni a, nuihpui tur farnu duhawm tak ka lo nei chu malsawmna chunga malsawm leh zualna a ni. Class kal tur chuan ka chhuak a, mahse class kal lovin motor booking office ah ka kal a, nilai ni zing atan Silchar ticket ka cut a, tunah chuan April thlalai hawl a ni tawh a, Shillong pawh a lum tawh hle a. Kan exam hun chu June thla tir a nih avangin exam hma thlen leh ka beisei a, tin ka thlen loh pawhin ka pui ti hek lo va. Ka rilruah chuan Ngurthansangi a lian ber a, ani ka lak chhuah theih chuan kum khat loh mai mai chu eng thamah ka ngai lo va, ka kal tur chu ka chhungte hrilh loh ka tum zet a, mahse chu chu dik ka tih loh avangin thawh leh ni tlai chaw eikham chuan ka hrilh leh ta a. Ka pa chuan rem a ti lo hle mai a, ka nu leh Thanpui chu an tap a ni. Mahse, an ni hlauthawng tap ringawt chu a reh leh mai ang a, Ngurthansangi lak chhuah tumin ka bei nasa tih Ngurthansangin a lo hriat chuan a thlamuang ang a, chu thlamuanna ringawt pawh chu thih huama beih tlakah ka ngai reng reng a ni. Ka pa chuan ka lak chhuah theih hi a ring lo em em a, mi chu a hnial duh lo va, Taia, eng nge maw i han ti ang le? a ti a. A, a tih dan a awm mai ang, ka ti a. Kawng awm lova kal tum i angin ka hria, a ti a. A awm ang ka pa, kan bial MDC ka bia ang a, bawrhsap hnenah ka dil ang a, a phal chuan ka la chhuak mai ang. Thil tisual lo lungin a dah ngawt thu a awm lo, ka ti a. A thil tihsual vang a dah an ni lo a, i duh ang bawk khan sipai hotuten an duh ve a, chhuan lam siamin an dah a ni mai alawm. I dinhmun a hlauhawm viau a nia, a ti a. Thanpui chuan a mittui a hru a, Kal suh Taia, a tih chu a sawi lei thei lo va. Kei chu ka ngawi a, ka mu ta a. Zing dar nga ri tura ka sana chu herh a ngai a, mahse a rik hma deihin ka tho va. Ka mut hlan chuan Thanpui chuan eitur chu min lo siam sak vek a, ka scholarship lak thar cheng za sawmnga chu ka ak a, tichuan ka puan thuah chu ka pu a. Ka chhuak tur chu Thanpui chuan tap chungin, Ka u, i kal lui dawn maw? a ti a. Thanpui tap suh, engmah ka ti lovang. Hel ve lo te chu engtin nge min ti ang? ka ti a. Hel ve lo, an thah hnem tawh zia khi i hre lawm ni? a ti a. A tap chhuak ta a. Ka nu chu a lo tho va, I kal lui dawn maw Taimam? a ti a. Kal lui em mi ka nih? Ka kal dawn tih chu ka hrilh daih tawh chauh a ni lawm ni? ka ti a. Ka chhuak a, ka puan thuah a zang bawk a. Laitumkhrah taxi stand lam chu ka pan a. Kal ve tur dang pawh an lo awm a, chuta tang chuan taxi kan kan la tawm a, bus station lamah chuan kan kal ta a. Bus station ah kan inpuahchah rei avangin dar sarihah kan chhuak thei tawk a, kan chuanna bus chu Silchar bus a ni nain Mizo vek kan ni, kawng tluanin kan ngawi thuap a, kan hawn hmasaka kan zai anga zai tur kan awm tawh lo. Zai thiam lo kan ni lova, zai theihna thinlung kan nei lo a ni. Kan zavaiin harsatna eng emaw kan nei vek a, Kan harsatna theuh chu nasa berah vek kan ngai awm e. Silchar kan han thleng chu vai ho an lo sual em em mai a, mi an zah lo mai ni lovin mi tih buaina an lo zawng vek emaw tih tur a ni. Rickshaw chuan Manduli kan pek thinnaah te chuan cheng sawm te min charge a, nasa taka kan tan hnuah chenga te kan pe a, police lah chuan rickshaw pu an tan vek mai si a, tih ngaihna a vang hle mai. Aizawl a kal tur chuan Additional DC phalna lak a ngai a. Identity card nei lo chu phalna an pe lo va, kei chuan ka student card ka keng hlauh va, harsa taka tan ka khawh hnuah ka card chu min pawm sak a, Aizawl kalna ticket chu ka nei thei ta a. Convoy a kal tur kan nih avangin a tuk chu kan cham leh a, tichuan zirtawpni chuan kan chhuak chho ta a, kawng a khu nasa em em a, motor a kal tam si. Vairengte kan han thleng chu mit a thial ur mai a, hrawk hi a tawt deuh hung mai a ni. Mahse kan kal thei hrim hrim chu kan lawm a, ka rilruin kawng tluanin ka tawngtai a, Aw Ngurthansangi chu engemaw ti takin han la chhuak thei hlauh mai la aw ka ti a, thil dang reng reng ka ngaihtuah thei lo va, ka kalna kawng nawm leh nawm loh pawh ka hre lo. Chutiang chuan nilengin kan kal a, Kawlsipah chhun chaw kan ei a, chu bak chu den an phal lo va, chawhnu dar thum velah kawnpui kan pel tihah zan lawn lam pana kawng chho kan tan hma chiah. Khankawn kan tlan pelh dawn vel laiin mnf ho chuan kan convoy chu an lo ambush a, min hruaitu sipai ho chu an kap let ta tawp tawp mai a. Keini chu bus atangin kan tlan chhuak a, a biling a balangin bus hnuaiah chuan kan mu a, silai mu chu lehlam lehlam atangin a rawn ri tawk tawk a, A bul lawkah chuan lei te chu a rawn vit phut sawt sawt a, min tum se chu kan thi teuh ang. Mahse min tum lul lo va, min vengtu sipai chu an tam hle a, silai pawh an nei tha. Mahse Mizo tlangval chu an lo khan lo nasa khawp mai a, ka chhiar ve theiah pawh 30 zet chu an thi. Darkar khat lai hnuah chuan an tawp a, Mizo sipai ho hawng tur chu ka hmu reng a, muangchangin ramhnuai lamah an her liam a. An liam chiah tih chuan sipai rawn pui tur chu a mak a mak an lo thawk a, mahse tumah an rawn nang si lo. Chutah an thinur beidawng chuan keimahni passengers ho chu min nghaisa ta chiam mai a, min vaw ta zawt zawt mai a. Kei chu ka inveng a, ka zuan a zang bawk a, min hem fuh thei mang lo. Mahse min hemtu an tam a, inven sen zawh zai ni hek lo. Min vaw thin a, hnung zawnga an han hlap hi ka eu zawk zawk mai a ni. Ka vai tawng thiam tawkin, Engah nge min vuak? Hel ho vaw ta che u. In ngam lawm ni ka han ti piap piap mai a. Chutah mi ka an han tum a, an machine gun chuan min han tin ran mai a. Ka nui a, ramhnuai mnf kalna lam chu ka kawk a. Sawta mite sawva kap rawh u. Mi huaisen, keini passenger te chu nangmahni mi lawm kan nih, ka ti a. Machine gun kengtu chuan a han kau ri rap a, a hmet dawn emaw ka ti a. Mahse, an hotu hawldar chuan a hau va, a machine gun chu a dah a, ka fihlim ta emaw ka tih chu ka hre sual hle mai. Min han tlawh leh ta awrh awrh mai a, ka thinrim lutuk chu ka puak keh lo chauh a ni. Mahse, Ngurthansangin kei aiin a tuar nasa zawk tih ka han ngaihtuah chuan ka na chu ka theihnghilh thuai a. Chuta min sawisa chu a tawk dawn emaw ka tih nak lai chuan kei leh midang Shillong atanga kal ho zawng zawng chu min hnung kher a, kan bus a kan kal zel chu phal lovin sipai truck lianah min dah ta a. Aizawl thlen hma fe chuan kan truck chu a ding a, sipai lunginah chuan min dah ta a. Kei chuan, Engvanga min dah nge tih ka han zawh chuan min chhang duh leh min chhang thei pawh an awm mang lo. Khua chu a thim ta mai si a, tlai fe ah chuan kan bungrua chu an rawn la lut a, tah chuan kan riak ta a. Zankhua chuan min hnung kher a. Ka ka an ṭawn bawk si, mut pawh a har nasa khawp mai a. Zan khat chauh min dah ang a, a tukah chuan Aizawl lamah min kaltir dawn emaw tih nak a lai chuan chumi hmunah chuan min dah ta reng mai a. Tumah be phak si lo, mahni thiam thusawi thei bawk si lovin kan awm a, khua a harin ni a rei duh ngei mai. Kan bul lawkah chuan Mizo khua chu a awm ngei mai a, eng khua nge an nih pawh ka hre lo. Chu khua pawh chu an mnf riau mai a, chu chuan ka nun chu a ti hrehawm hle in ka hria. Chu bakah a khat tawkin convoy an lo ambush thin a, ambush apiang mai chuan mi engemaw zat pali panga tal hi an rawn dah belh ziah a, a vai chungchang thuah an mi rawn dah luh reng reng chu sualna leh helna a telna nei lo deuh vek an ni. Tun hnua ka hriat danin ambush tu an man angin an report a, phai lam chanchinbuah a chhuak thin a ni an ti. Thin ti ur zual em em tu chu kan pindan chu a zau hle a, mipa chu englai pawhin za lai tur kan awm reng a, mahse mi thar leh mi hlui kan inthlak reng a. Kan lehlamah chuan hmeichhia an dah a, chu chu sipai ho chuan zan tin an sual thin a. A thente chu an ai tuar tuar a, an tap a, min chhan rawh u an ti a, bengchheng kan siam chuan min vaw nek a, a then chak vak mang lo deuh te phei chu silawng khawpin an vua a, hmeichhia thenkhat an pawl te chu an tap rawng rawng a, Awi ka nu, ka di chal tuaian min pawl kha ni zawk se ka va ti em an ti thin a, kan thiante tam tak chu an nui thin a, mahse nuih ka awih ta lo va, hetiang thil tihsual leh tenawm kan miten an tawrh laiin kan nui tur a ni lo. Kan thin a ur tur a ni, ka ti a, an vai chuan ka thu chu an awi a. Nakinah chuan thu ka rawt a, hmeichhia an pawl apiangin Mahatma Gandhi in a hneh e, Mahatma Gandhi ki jai i ti ang u, ka ti a, ka thu ang chuan kan ti a, kan nui thin a. Kan tum chu Mahatma Gandhi khan India mite rorelna chu diknaah innghat se a ti a. Chumi thu ang chuan tunah India miin Mizo chungah ro a rel a, Mahatma Gandhi mihur chuan a hneh ta a ni a, thil sual tih tum chu a hlawhtling a, a hmelma nu ho chu a tlawm ta kan ti elna a ni. Hmeichhia an han nghaisa vel chu kan lo nuih thin a, Mahatma Gandhi ki jai kan lo ti dual dual thin a, a tirah chuan sipai ho chuan a ngaihna an hre lova, mi an an khum pahin an nui ve mai mai thin a, mahse an zingah chuan officer te pawh an lo awm thin a, chung ho chuan kan auna chhan chu an ringhlel a, min han zawt a, keini lah chuan chiang takin kan han hrilh mai a, chuta min han vua chu a na ngei mai, khawvar lama min vua hi an ni a, tumah zing chu ei thei kan awm lo, kan rum mur mur ringawt mai a ni, a then chu an na hle mai a, doctor an awm si lo, awm mahse an enkawl duh bawk si lo. Tichuan nilengin enkawl lovin kan awm a, an tui rawn sem te chuan mi pawh inthat tir lovin a theihin hmaiah an rawn theh a, kei chu ka lo chak hle a lo ni. An mi vuak laiin a nai a tih mai lovah chuan ka chauh phah vak lo. Tin, ka thian tam takin na an tih ang pawhin na ka ti ve lo. Ka thiante chu ka enkawl tawng tawng a, a tirah chuan tunge kan nia, khawi khua atanga lo kal nge kan nih kan inhre lem lo. Mahse misual hnuaia tawrhna thuhmun tuar kan nih avang chuan kan inngaina tawlh tawlh a, a tawpah chuan unau piang piang hmun ang maiin kan inngainain kan inleinat ta a ni. Tichuan ni a ral a, thla a ral ta zauh zauh mai a. April thla lai hawl vel lai atang khan July thla chawhnu lam thleng chuan kan tang ta a, kan ei a chhiin kan ei dan a mak a, chaw leh tui tih loh chu engmah min pe lova, chhun dar hniah zing chaw kan ei a, tlai dar liah tlai chaw kan ei a, kham mang lovin. Tichuan tlai dar ruk atang chuan an hmeichhe nghaisa chu kan ngaithla ta thin a ni. Kan buaina tawrh danglam tak avangin ka Mizoram kal chhan ber Ngurthansangi lak chhuah pawh chu Ngaih pawh ka ngaihtuah hlei thei ta lova, mahse mut rehah hian ka thinlungah a lo thawk a, ka piah hmeichhia an nghaisak dan atang chuan ani pawh sipai lungin a tang a nih chuan a thil tawrh tur chu ka hre reng a, mahse ka ngaihtuah ngam lo. Chu chuan ka thinurna a chhem alh a, ka thinurna chuan min ti chak a, chak chhung chuan Ngurthansanga tanpui chu ka tum. Tin, July thla a lo ral a, August thla a lo thar chuan tuk khat chu Ka awmna camp ah chuan captain pahnih an lo kal a, mi chu an rawn thawi phei zel a, khawnge chhuan vawr a an rawn ti a, ka insawi duh lawk lo va, a ni lo lo chu an zawt zel a, ka hnen an lo thlen chuan ka en duh lo va, pakhat chuan Captain Doctor Ghost ka ni tiin chibai min buk a tum a, ka kut a ni tiin ka kut chu ka pe duh lo va, Captain dang pakhat chuan Doctor Captain Selthuama Renthlei fapa i ni em? min ti a, ni e ka ti a. Chu veleh ka kawl bun chu a phelh a, a piah lawk meter zahnih vela hla ah chuan min min hruai hrang a, officer mess ah thingpui leh chhang min pe a, ka balh lutuk avangin mi zinga chhuak tlak pawh ka ni lova, officer bathroom ah chuan ka han inbual te te a, ka thingrem a kawr fai thla thum ka dah tawh chu ka la chhuak a, ka lu ka su a, ka hmuihmul te ka ziat vek a, ka han inphih fai chu keipawh ka zang hawk a. Chumite pahnih Captain Ghost leh Captain Verma chuan min kalpui mai an tum a, ka thiante kha engtin nge in tih dawn ka ti a, keimah ang bawka thil tihsualna nei lo an nia, in chhuah ve tur a ni ka ti a, i thiante chungchang thu kan ngaihtuah lo, nang erawh chu i chhuak thei ang min han ti a, ka duh lo, ka thiante an chhuah loh chuan enge keia chhuah kha a tangkaina ka ti a, engmah hlau lo angin ka ding a. Ka hlauh ruk zia erawh chu sawi a ngai a ni lo ve. Colonel chu a thin ur tih ka hre reng mai a, mahse a insum hram hram a, rei fe a inngaihtuah hnu chuan Mister Renthlei, i thiante pawh a mal malin an chungchang thu kan ngaihtuah ang a, kan chhuah vek ang, a ti a. Chhuak vek tur an nih chuan tunah chhuah vek rawh u, ka ti a, a nui a, mi tham lo tak chuan i la naupang a, thil awm dan i la hre lo a ni, an chhuak ang, ngaihtuah suh. An vaiin an chhuak ang, mahse i nawr nasat lutuk chuan engmah ka ti thei lovang, a ti a. Kei chuan, Colonel, i ngaihtuah tur em ni? ka ti a. Ni bawk a, a ni vak lo, chhuak mai rawh, a ti a. Captain Ghost leh Captain Verma chuan, Mister Renthlei, a dik a ni. Kal mai rawh, i thiante chu kan chhuah ve tho vang, an chhuak vek ang, an hun a la thleng lo mai a ni, a ti a, a thlemin min thlem a, a nih leh anmahni ka hmu leh ang, ka ti a, sipai hmel pawh chu a dam huai a, thil awm dan zawng zawng chu ka ngaihtuah a, a chhan awm lovin min man a, a chhan awm lovin min chhuah a, a bul ber chu kan ram buai vang a ni, chu buaina chu a reh zet loh chuan dikna in ro a rel dawn lo a ni. Tuna ka duh ber chu Ngurthansangi lak chhuah a ni. Chuvangin ka thiante chu Tang eng ang mai la ka ngaihtuah phak tak tak an ni lova, chuvangin Ngurthansangi la chhuak turin ka thiante chu ka kalsan a ngai a ni tih ka hria a. Ka thiante ho zingah chuan min va hruai phei a, ka danglam tawh luat tuk avangin a hriat pawh min lo hre lo deuh thaw a. Min han hriat chhuah chuan tam tak chu an lawm a, a then chuan, Pu Chhuan, min han hre ve reng ang che aw, an ti a. Kei chuan, Ka hre reng ang che u, Ka chhuak dawn a, nangni pawh in chhuak thuai ang, an ti. Eng pawh ni se in chhuah hma chuan ka theih tawp ka rawn chhuah ang. Thil dik lo in ti lo tih hretu ka ni si a, ka ti a. Captain Ghost-a te pahnih chuan min lo ko sek a, ka kal ta a. Ka kal tur an vaia min thlir liam chu ka theihnghilh thei lo. Army jeep chuan min phur a, zing dar sawma kan chhuak chu dar 12 Aizawl min thlen a, Bawrhsap pisa ah ka kal nghal a. Bawrhsap chu a lo tha hle mai a, an lo man tel ve che a ni tih ka hre lova, a pawi hle mai. Silchar panin vawiin tlai darliah hian helicopter ah chhuk thla la ka ti. I inpeih em? a ti a. Kei chuan, Ka pu ka rawn kal chhan ka la ti lo ka ti a. Enge ni? a ti a. Ka lo kal chhan chu kan lal fanu, ka tunu Ngurthansangi lungin ah a tang ve a, Chumi lak chhuah dil tur che lo kal ka ni. Chumi la chhuak lo chuan ka hawng lovang, ka ti a. Chu chu thu hran a ni. Chumi chungchang i dil dawn a nih chuan a tanna lung in leh engvanga tang nge a nih, eng ni atanga tang tan nge, engkim chiang takin i sawi tur a ni, a ti a. A tan chhan engmah a awm lo, an khung mai a ni, keimah ang bawk hian. A tanna hmun chu Zopui a ni, ka ti a. Aw, Zopui maw? Zopui lungin atang zawng zawng chu an chhuah tawh. Zopui chu mnf khawpui a ni a, tuma kal kan phal lo va, anni pawh an lo chhuah kan phal lo. Shillong-ah i chhungte hnenah chhuk thla la, chuta tang chuan Zopui kal phalna rawn dil a, ka lo pe ang che, a ti a. Tunah min pe thei lawm ni? ka ti a. Shillong-ah i kal phawt angai. I chhuahna chhan i hria em? a ti a. Hre lo, engvanga chhuak nge ka nih? ka ti a. Bawrhsap chu a nui a, Shillong-ah kal la an lo hrilh ang che. Tin, Zopuia kal tur chuan i lo kal leh dawn nia, a ti a. Ka pu, tunah hian Zopuia kal chu a rem em em mai a, heta ka hnaih lai hian min kaltir la, tichuan Shillong-ah ka haw ngang a, ka tunu nen, ka ti a. Ka thu ni lo, army thu a ni. Han dil la ka lo recommend ang che, a ti a. Tunah ziak nghal ila, ka ti a. Ziak ta nghal che, a ti a. Phur takin a office kil dawhkanah chuan ka thu a, lehkha puan ka dil a. Chutah chuan ka ziak a. Ka tunu Ngurthansangi min chhuahsak chuan ka dam chhungin India sorkar tan ka rinawm ang tiin ka dilna chu ka ti tawp a. Amah chu ka pe a, ka lehkha chu a chhiar a. Bawrhsap chu a nui a. Amah Ngurthansangi chauh em ni i dil sak? a ti a. Ni e, a pa tan pawh ka ti a. A pa chu i pu tak tak em ni? a ti a. Ka nu nutra pa a ni, ka ti a. A nutra tak tak maw? a ti leh a. Aw, Mizo dan chuan chi khat an ni a. Ka sawi zawh hma chuan a nui a, a awmzia chu a man ta a. I tunu chu i tana dil chhuah i tum a ni maw? a ti a. Ka nui ve duh lo va, engmah ni lo mah ila, Ka seilen ve na laiah chuan mi zawng zawngin vantlang chung lama min dah avangin tu hmaah mah hian inphah hniam ka inzir ngai lo va, chuvangin harsa ka ti viau mai a. Mahse bawrhsap hmaah meuh chuan inphah hniam a lo tul hle mai a, chu bakah Ngurthansangin min chhuahsak mai theitu a nih phei chuan a hmaah ṭhingṭhia kun pawh ka pawi ti hlek lo va. Ka pu khawngaih takin min phalsak thei em? Eng ang a nasain nge tunah hian a tawrh ka hre lo. Engmah sualna a nei si lo, naupang tak leh rilru thianghlim tak a ni, ka ti a, ka sawi pah chuan ka tap deuh thaw a. Ka lo ngaihtuah ang, eng pawh ni se Zopui chungchang kher chu sipai kut a awm a nia, an hnenah dil a ngai a ni, a ti a. Ka pu, Mizoram bawrhsap i ni a, chhuana ka lo dil sak ang che, tunah chuan kal mai rawh, tlai Darli-ah Lammual atangin helicopter-in chhuah a tul a ni. In an hman loh chuan convey-ah i kal leh a ngai ang a, An lo ambush leh che chuan i sual vang ni lovin midang sual vangin lung inah pawh i tang leh mai thei a ni, a ti a. Ani leh Ngurthansangi chu engtin nge ni ang? ka han ti leh a. Bawrhsap chu a nui a, I tunu chu ka lo enkawl ang, tuman an khawih hlau suh, a ti a. Mahse a hmelah chuan ti tak tak hmel hi ka hmu tlat lo mai a, nasa takin ka inngaihtuah a, ka kal ang nge kal lovang tiin. Mahse, awm mah ila Zopui chu ka pan thei dawn lo tih chiang taka ka hriat avangin Shillong atanga beih leh chu tumin ka u Thanzuali te inah chuan ka phei a, dar thum a ni tawh a, chaw ka ei sawk sawk a, ka insiam a, Lammual lam pan chuan ka kal leh ta a, helicopter kal tur chu a inpeih diam a, keimah chauh chu min lo nghak a. Helicopter chu dak la ti mai ila sipai courier a ni a, sipai vek a phur a, kei chu civilian awmchhun ka ni. Tichuan tlai Darli-ah kan chhuak a, dar ngarik hmain Silchar Airport kan thleng a, chuta tang chuan sipai jeep in kan kal a, Silchar pawnah sipai camp ah kan riak a, a tuk zing relah kan chhuak a, Lamding panin kan chhuak a, rail compartment ah chuan sipai officer deuh hlir an awm a, mahse Badarpur atang chuan chhun a nih avangin thu tur ringawt chuan civil eng emaw zat an lo lut a, kei chu ka hmel a danglam bawk a, min be lem lo va, civilian leh sipai officer ho pawh chu an inbi ve teh chiam chuang lo. Kil khatah ka chhiar a. Vietnam-a American sipai chet dan sawiselna chu a chuang a, chumi ka chhiar lai chuan major pakhat chuan, En rawh, Vietnam-a American sipai sual zia kha i hria em? a rawn ti ringawt a. A mak ka ti deuh va, Major pa chuan inhnialna a zawng em ni chu aw ka ti a. Tin, ka hnial chuan lung inah bawk min khung leh ang tih ka hlau si a, ka hnial loh chuan a thupumah min ngai ang tih ka hlau si. Ka ngawi vang vang a, American ho hi an tha ngawt mai, anmahni dik lohna te an puang duh a ka ti a. Major chuan rang deuhin, Anmahni puan em ni? An dik lohna chu press in a hria, khawvel hriatah an puang alawm, a ti a. Chhang leh ang nge chhang lovang aw tia ka inngaihtuah lai chuan Major bawk chuan, Misualin an dik lohna an puang ngai em ni? a ti a, tifuh in ti awm. A dik a ni ka pu, misualin an dik lohna an puang ngai lova, chu chu alawm ka ti. America ho hian Vietnam-a an chet that lohna hre turin press kal hi an phal reng mai a, phal loh mai awm ka ti a, ka rilru chuan Mizorama free press kal an phal loh zia ka hre reng a. Major pa chuan min en a, a ngawi ta vung vung a, a lung chu a awi meuh lo a ni, a ti tau deuh sulh sulh a, ka hlau deuh viau mai a, sipai kutah ka la awm si a, Zoram lamah hian min thawn haw leh ang a, lunginah bawk min khung leh ang a, min vaw leh nek ang tih ka hlau rilru hle mai a, mahse ka hlau a ni tih chu ka ti lang duh hek lo va. Hlau lo ang tak chuan ka thu ve ran mai a, Major pa chuan, Bloody American, hmeichhia an pawngsual nasat zia kha i hria em? a ti a, Hre lo, ka ti a, Engati nge i hriat loh? a ti a, An ziak ve lo alawm, ka ti a, Ziah a ngai em ni? Nitin an chanchin hian a ti chiang a ni lawm ni? a ti a, Dik inti tak mai chuan min en a, min han nui a, Ka nuih chu a za viau mai a, a chhan chu Mizorama India sipaiin hmeichhia an pawngsual nasat zia chu ka ngaihtuah a, chu chu a ngaihtuah lo va, America sipai a han dem thei chu mak ka ti a. Mahse kan inhnialna thu reng reng sawi lang lovin American chungchangah chuan kan inhnial ngat ngat a. American chungchanga inhnial e ti lo chuan kan rilru chuan America leh Vietnam a kawk lem lo va, Mizorama India sipai chet ziaah kan innghat a, chu chu a tha zawk a. India sipai direct a sawisel ai chuan anmahni nena rilru khaikhin rana America sipai fak chu ka tan chuan a awl zawk a, ani Major pa pawh chuan Mizo zia a hria a, ka rilru tihnat nan American ho chu a deuh vel a, American ho chanchin hi i hre lawm ni min han ti a, hlau tawk chung chuan hre lo, nitin chanchin bu ka chhiar ve ngai lova ka ti a, ani maw nitin chanchin chhiar ngai lo chu khawngaih awm le a ti a. Min han nuih el vel a, Tawih tawh kem ah sipai lunginah ka tang, chanchin engmah ka hre ngai lo ka ti a. Lunginah chuan thil i zir nasa ngawt lawm ni, Mizo at zia i hre chhuak ang chu a ti a. Engmah zir thei ka ni lo ka ti a. Engati nge a ti a, min vaw nasa lutuk a ka ti a, a thin a ur a, Eng dan nge i hriat a ti a, rilṭam ka hria ka ti a, ka hmel chu min han en a, ka inziat faiin ka inbual fai a, Kawr fai ka ha tawh nain ka hmel chu a la thu hle a, ka thusawi chu ka la duh tawk lo nasa khawp mai a, in sual zia leh in hur zia pawh ka hria han tih ka chak a, ka ti ngam si lo va, ka thu tau ran ringawt mai a. I sual vang a nih chu i hria em? a ti a, ka sual chuan engtin nge min chhuah si? ka ti a, An ngaidam che a ni mai alawm, i lawm hle alawm ni, a ti a. Kei min ngaihdam chuan engati nge ka thiante sualna nei lo ho pawh kha an ngaihdam loh, ka ti a. Thil an zirtir duh chauh a nih kha, hnam sual in ni a, sorkar lakah in hel a, mi tha pawh tha lo pawh thuhmun vek in ni, in vai a khaihlum tlak in ni, a ti a. Inti thei tak chuan a han mengrum vel a. Chutah ka thin a rim ve ta deuh va, chuti em em a min han hmusit chu ka ti a. Dyer anga mi kah in duh a ni maw? ka ti a. Dyer sawi suh, Dyer chuan mi tha pawi sawi lo a kap a ni, a ti a. Nangni pawhin mi tha leh pawi sawi lo tam tak in kap alawm. Hmeichhia te in pawng sual a, mi nu te in Inpawl a kan ti ve ngat mai a. A thinur han inngawk vel chuan a tha berah pawh min ben ka ring a, mahse min khawih hlek lo. Amaherawh chu a ang vel a, India sipaiin chutiangin thil kan ti ngai lo, kan hnam zia a ni lo. India ram thatna leh ropuina chu chhung lam thila thatna hi a ni. Khawvel pumpuiin min ngaihsanna ber pawh kan ram hausakna leh lennain kan nungchang leh mizia hi a ni, a ti a. Kan zinga civilian chuang ve te chu a sermon khum vel a, anni lah chuan awi em emin an lu an lo thing thle vel a, an bu suau suau mai a. Kei chu ka ngawi reng a, ka ten lutuk a, tawng pawh ka tawng thei lo va. Chhung lam thila India thatna leh ropuina chungchang thuah chuan rei fe mai a lecture a, a tawpah chuan a ngawi ta a. Mahse a hmel chu a ngaihtha zan thei bik lo aniang, mi ngaimawh deuh hmel pu hian min en run a, a chhanna tur ka ngaihtuah neuh neuh va, a tawpah chuan tihian ka chhang ta a. Bible chuan mahni infak aiin hmelhriat loh hmu infak zawk che rawh se a ti asin. Mahni infak ho hi chu engah mah ka ngai hleinem, ka ti a. Mi min fak dan alawm ka sawi, hmelhriat loh hmuin alawm min fak, a ti a. A awr te chu a phir tawng tawng a, hmusit tih hriat deuh hian min nuih ta vak a. Major pa thinur chuan, Chu missionary zirtir che em ni? a ti el a. Ni e, missionary chuan thil tha zawng zawng min zirtir asin, ka ti a. Ka hlau duh bik lo va, ka chhang ve ta sawk sawk mai a. Nia, engkim an zirtir cheu a, hel dan thlengin an zirtir cheu a ni lawm ni? a ti a. Chu chu mi dawthei dawt a nih chu, chutiang min zirtir lo. Hel tura min zirtirtu chu in ver vekna leh in chapona hi alawm. Hetiang thil sual hre tur hian missionary kan ngai hleinem. Tuna tawng dan pawh hian a ti lang reng alawm. Missionary pawisawi lo te hi in haw lutuk a, ka ti a. Major pa thin chu a ur em em mai a, a meng phawk a, min en a, Kan haw lo, a ti a. In hua, Kristian in huat zia chu tunge hai, ka ti a. A thin ur lutuk chu a tawng thei ta lo va. A ti ang a la a, min vaw dawn emaw ka ti a, mahse min vaw loin min kawh nan a hmang a, vin em em in kan haw lo a ti a. Ka nui ta a, vai civilian ho zawng zawng pawh chu an nui ta vek a, sipai officer dang pawh chu an nui a, an hotupa chu an zilh ni tur a ni, an phun ru sap sap a, kan inhnialna chu a tawp ta a. Shillong ka thlen ni chuan khua chu a tha in a mawi em em a, ka nu te ka pa te ho chu an lo lawm em em a, Ko Chhuankima pawh a awm ve lai a lo ni a, lungin atanga ka chhuah theih chhan pawh ka chanchin an hriat loh lai, thi ang dera min ngaih hnuin khualzin thenkhatin sipai lung in lama min hruai liam lai an hmuh thu an lo hrilh a. Tichuan ka pa leh ka u chu Governor Adviser hnenah an kal a, Adviser chuan ka chungchang chu Governor hnenah a lo sawi a, Chhuanvawra Renthlei, student hi Mister Chhuankima Renthlei, IFAS nau a ni a, a pa pawh Senior Medical Officer pensioner a ni. Thil tihsual avanga charge na a awm loh chuan lo chhuah nghal se a tha ang, tiin a sawi a. Governor chuan chu chu a lo pawm a, Army Divisional Commander hnenah a hrilh a. Divisional Commander chuan Governor order chu a execute nghal a. Mahse Chhuanvawra hi mifing leh fel, mi hlauhawm thei awma kan ngaih a ni a, chuvangin lung in atanga a chhuah chuan hun eng emaw ti chhung chu Mizoramah lut rih lo se kan duh a ni, a ti a. Tichuan Governor chuan, Aw le, lung in atangin chhuak nghal se, Mizoram Mizoramah erawh chuan kaltir tawh suh u tiin adviser chu thu a pe a. Adviser chuan Aizawl bawrhsap a rawn hrilh a, chu chu ka lo chhuah theihna chhan chu a ni. Chumi ka han hria chu ka thin a ur em em mai a, hetiang thilah engati nge aw in lo pawh? Thil tihsual ka nei hleinem. Engtin nge mi hlauhawm ka ni tih Army Commander in a hriat? A hote dawt a nih chu. Kan appeal tur a ni, ka ti a. Ka u thin a rim. Tu hnenah nge i appeal ang? Lungin atanga i chhuak chu i lawm ngawt lawm ni? Mizoramah enge ka la ngaihna? a ti a. A ang hi a ni ringawt mai a. Engah nge kei chhuak tura min dil sak? Engati nge Ngurthansangi tan in dil zawk loh? ka ti a. Ka u thinur chuan, Tunge maw ni Ngurthansangi hi le? Enge maw a nih le? a ti a. Kanpui chuan, Ka pu khawvel thanga fanu te ber kha maw le? a ti a. Mai mai, a ti a. Ka u chu a han au deuh hlut dawn a, mahse a inthiam lo va. A, an te ber kha maw? a ti a, a nui ta a. An vai chuan an nui a, kei chu ka thin a ur a, an han nui teh chei chu ka hua a, mahse ka rilruah chuan beiseina a lo so chhuak a, ka u chuan dil se ngur Thansangi pawh chu a chhuak ve mai turah ka ngai a, beisei tak chuan ka u chu ka en a, ka lo vin ta chu pawi ka ti a, mahse ka u chu a sawrkar em em ve leh thung a, thisen zawmpui ni lo chu ka dil sak thei lovang a ti a, ka u thisem zawmpui a ngai lo. Thisena inzawmna nei lo hlir alawm in dil sak. Politician te pawhin ka ti hman chauh a, ka u chuan a lukhum a khum a, Taia, politician ka ni lo, magistrate ka ni, a ti a, chhuah a tum ta a. Tap deuh thawiin ka u i dil chuan a lo chhuak ang, ka ti a, chhuak lovang, ka jurisdiction a mi pawh a ni si lo, a ti a, a chhuak ta a. A nih leh engah nge kei min dil sak si? ka ti a, a kal tur chu a lo lehhawi a, Aw nang chu ka nau i nia lawm, a ti a, a kal ta a. A hnung lam atang chuan ka ni lo, ka ti a, a kal liam ta tho tho a, chu chu ka u Chhuankima lo hawng ka hmuh hnuhnun ber a ni. Shillong ka thleng leh chu ka nun pangngai ka chhunzawm thei ta lo va, ka nun chu a ninawm ka ti a, Ngurthansangi chanchin hriat tumin nitin ka beng var thin a, mahse hriatna reng reng ka nei thei lo. Ka thleng tir thawhan la chu a ngaiah ka tla leh thuai a, lungngaihna leh enghelhna chuan min rawn tuam a, ka hun chu inngaihtuahna leh ṭahrukna chuan a khat leh ta a ni. Mizoram pan tuma chhuah chu ka ti lui lo va, ti lui dawn mah ila ka chhungte zawng zawng an ṭap ang a, ka pa pawh a mang ang ang. Tin chhuah pawh chhuak thei ka ni lo, nitin plain clothes police in min rawn vel a, Shillong ka chhuahsan chuan chung ho chuan min rawn um zui dawn tih ka hria a, han chhuah ngaihna a awm lo a ni. College pawh ka kal lo va, thian pawh ka kawm lo. Zankhat chu Professor Lalremsiama a lo leng a, Vawra, Principal in class rawn zawm leh rawh se a ti asin, i lo kal leh dawn lawm ni? a ti a, Eng class? ka ti a, Ele, second year aniang chu, chhuan vawr atan exam a ngai lo, second year rawn zawm rawh se a tih kha, a ti a. Ka lawm hle mai, First year exam hmain Zopuiah ka kal lawk ang a, Ngurthansangi ka rawn hruai thla ang a, chutah ka exam ang tih rilru puiin Mizoramah ka han chho va. Mahse thla thum zet lungin ka han tan tak avangin min lo exam san a, pawl ka chan ta a ni. Mahse kan principal hian min hre chiang a, ka exam lohna te ngaihtuahin promote tlakah min ngai ni tih a lang a, chuti nih chuan ka scholarship pawh a bo dawn lo a ni tih ka hria a, ka lawm hle a, ka chhungte tak an lawm a. College ah chuan ka va kal a, chawlhkar thum lai class ka hlauh tawh avangin tan deuh te chu a ngai ni tih chu a lang reng a, ka pawl te chu an lo lawm ve hle a, fiamthuin ka va luh chuan kut an lo beng dar dar a, chutih lai chuan inter college debate atan an lo inpuahchah a, kei chu nikum lama debate ah lawmman te ka lo lak tawh avangin leading speaker atan min ruat nghal a, kumin debate chu Saint Anthony's Hall puia neih a ni a, Assam Governor sawm an lo tum avangin an puahchah urh sun hle a. Kei pawh chuan an mi sawmna chu ka pawm a, a House Leader nihna chu min hlan a, kan inhnialna tur thupui chu hei hi a ni. Hemi thukhawm ngaihdan chuan khawvel hian thatna leh hmasawnna atan Arts leh Science aiin chhungril lam thatna, morality, a pawimawh zawk a ni, tih a ni. Theihtawpin ka inbuatsaih a, kan college library-ah encyclopedia hrang hrang ka en a, kan principal leh brothers hovin min lo pui bawk a, a lehlam lehlamah a tang thei turin ka inbuatsaih a, kan han beih takah chuan ka tui chawp zel a, college tam tak kan hneh hnuah a tawpah Saint Edmunds leh Saint Anthony's chu kan intum ta a. Final ni chuan mipui an lo pungkhawm nasa hle mai a, Don Bosco tual zau takah chuan mipui an khat deuh mup mup a, Don Bosco band-in an lo awi hut hut bawk a. Governor a lo kal dawn avangin Shillong khua sorkar milian zawng zawng, civil leh military chu an kim deuh vek a, chuvang chuan debate ngaithla tura hall chhunga luh chu minaran tan chuan tih mi a ni lo va. Saint Anthony's leh Saint Edmund's te leh college mi sawm bik te tan pawh thutna a indaih mang lo a ni. Chuvangin, thusawitu te thusawi chu pawn lama mipui vantlang lo ngaihthlak atan loudspeaker in an la chhuak a. Tichuan kan debate chu kan tan ta a, kei chu a move turin ka han ding a, mipui chu a tlimin an tlim hmur mai a. Chairman chu Saint Anthony's English professor a ni a, kei chuan, Pu Chairman, vawiina kan thupui, Khawvel thatna leh hmasawnna atan chuan Arts leh Science aiin Morality a pawimawh zawk tih hi chatuan thudik anga pawm mai tur ni awm tak a ni a. Mahse mimal kawng bo tlemin an hriatthiam loh avangin tlem ka han sawi angai ni ka han ti chu an nui dur dur mai a. Kan khingpui tur ho chuan an thutna an siam tha sauh sauh a, khawvel thatna leh hmasawnna atan Arts leh Science emaw Morality emaw kan sawi hmain Enge thatna leh hmasawnna chu ka han ti a, mipui mit chu ka chungah a fu thup mai a, mihringin zen an hmuh chhuah a, laipui mu siama an huat zawng an han kap kha thatna leh hmasawnna a ni em? Thlawh theihna an hmuh chhuah a, hmelma bawm nana an hman kha a thatna a ni em? Atom particle an thiat a, an thil tih theihna an han la chhuak a, chumi hmanga hmelma an han bawm kha thatna leh hmasawnna a ni em? Tunah hian khawvel sorkar ropui ber pahnih chu. Atom bomb leh hydrogen bomb nen an intin reng mai a, khawvel hi science thil tih theihna hmangin mit khap kar lovah tih boral theih a ni ta. Tichuan, chu thil tih theihna vawngtute kutah chuan khawvel pumpui hi saltang an ni ta mai a, chu chu hmasawnna a ni em? ka ti a, mipui mitmeng min thlirtu chu an ngawi thuap mai a, chu chu ka han thlir kual vel a, ka kut kan hum ru a, ka lu chung lamah kan vilik chho va, khawvel hi a chakna te chawpin a boral mek a ni. Chu chu thatna leh hmasawnna a ni em? ka ti a, ka dawhkan kan chum a. Chutah, mihring thatna leh hmasawnna atan chuan chhungril thatna, morality, Pathiana innghat ngei hi a pawimawh a ni. Chhungril thatna tel lo chuan mihring chu chhe sa a ni a, chumi tung ding tur chuan arts leh science hi a tawk lo va, a tling lo. Mihring chu amah siamtu Pathian chauhin a siam tha thei a. Chu siam thatna dan chu chhungril lam thatna, morality, hi a ni. Chhungril thatna tel lo chuan mihring chuan boral mai loh chu tih theih a nei lo, tiin bul ka han tan a. Chutah lehlam pawlin min rawn chhang ve a, Arts leh Science tel lova khawvel retheih thlak zia leh a khawhar thlak tur zia chu an rawn lut ve a. Hripui leh trampui mitthi, natna tha lo leh hlauhawm, mawlna leh atna avanga mihring lungngaihna zawng zawng chhawktu chu Science leh hmanthiam theihna Arts chu a ni. Tiin an fak mawi a, an sawi thiam em em a. Mahse an duham luatah chhung lam thatna, morality, Pathiana innghat ka tih kher chu min chhan thlak nan a that loh zia an sawi a, chutah chuan sakhaw dik lovin khawvel mi a tih buai zia chu an hlap ta nghal nghek mai a, a tawpah morality a ngai lo, sakhua a ngai lo, mihring leh mihring inhriat thiam tawn nan Humanism a tawk an ti ta a ni. A tlangpui thuin kan inhnialnaah chuan kan inang hle a, mipui pawh chuan thlan tur an hre mang lo a ni. Kei chu House Leader ka nih avangin a hnuhnung berah minute sawm sawi leh turin hun ka nei a, chutah chuan chhunglam thatna tel lova mihring nun hrehawm zia ka sawi pahin chhungril thatna a pawimawh zia lanna chiang tak chu ka pawl eptute ho hian an ti lang tawh a, morality an tlakchham hnawh khah nan chuan humanism an rawn lek chhuak a. Chu chuan mihring thatna leh hmasawnna atan arts leh science a tawk loh zia a entir a, tin humanism pawh chu morality aiawh tura a tlin loh zia ka han hrilh leh hlek ang e, ka ti a. Mi chhanna hun an nei tawh si lova, ka duh tawkin ka nghaisa tawh mai a. Lal Davida chuan a sipai officer nupui a ui re a, a pasal a tihlum a, tichuan a nupui a neihsak a, chu chu zawlnei Nathana'n a rawn hau a, Pathian thinurna a rawn kawhhmuh a. Chuta Davida lungngai chuan a Pathian a au va, I chungah, i chung chauhah thil ka ti sual e, tiin Pathian hnenah ngaihdam a dil a. A tawngtaina hla te hi thutak a ni. Halral thil hlanah lungawina a nei lo va, Pathian duhzawng inthawina te chu thlarau lungchhia hi a ni. Aw Pathian, thinlung lungchhia leh inchhir ngawih ngawih hi hmusit lovang tih chu ka han sawi a, ka la kal zel a. Pu Chairman, Lal Davida kha Humanist chu ni sela chuan Zawlnei Nathana khan dawt i sawi a ti ang a, a that ang a, khawvel history hi a danglam daih mai dawn a ni. Mahse Davida chu humanist a ni lova, Pathiana innghat chhungril thatna vuantu a nih avangin a thil tihsualah chuan Pathian ngaihdamna a dil a, ram pawh chu Pathian duh angin dikna leh felna in a rel a ni. Chu chu Pathian hre lo humanist leh Pathian hria moralist danglamna a ni, ka ti a. Ka duh am a, minute nga hun ka la neih chuti hian ka hmang a. Tunah Mizoram leh Naga rama kan sipai rammu te pawh hi Pathian tak bia moralist nge an nih Pathian ring lo humanist chu an awm danah hian a lang thuai mai a ni. Mahni siam chawp Pathian be mi chuan chanchinbu mi an hnawt bo sauh sauh va, mi sum leh pai an ru a, nula an pawng sual a, mi nu te an pawl a, Pawisawi lo an pasal te an that a, mihel an pung a, buaina a pung zel a, anmahni sawiseltute tluka huat an nei lo. Pathian a chhuak morality neitu chuan dikna leh hmangaihna in ro a rel a, chu chuan helho ralthuam a hlip a, inremna leh muanna a awm mai a ni. Chutiang mi chuan an thil tih sawisel a kai ngil tur chanchinbu mi tluka ngaih an nei lo. Tichuan India ram thatna leh hmasawnna atan pawh Arts leh Science chu hmanrua emaw, Nukawr ang emaw chuan kan hmang ngei ang a, mahse chung ang chakna leh thil tih theihna ai chuan Pu Gandhi-a te, Abraham Lincoln-a te thurin dikna leh hmangaihna, chhungril lam thatna hi a pawimawh ber a ni, ka ti a. Mipui kut beng karah chuan Governor chu ka va en a, a lo bu nghut nghut a, sipai lalho hrilhhai chu an hawi vak vak a. Kan debate zawh chuan Saint Anthony School leh Saint Edmund School naupangin hmuhnawm chhuahna an nei dawn a, chumi hun khaih lak lai chuan chawlh lawk a awm a. Chawlh lawk lai chuan milian zual leh an nupuite chu Governor hovin pindan hranah an kal vek a, tah chuan thingpui an in a. Chutih lai chuan keini leh mipui chu pawnah kan lo awm a, ka thusawi ngaisangtute chuan chibai min buk liam liam a. Chutih lai tak chuan kan principal chu milian ho awmna pindan atang chuan a lo tlan chhuak a, Chhuanvawra, Chhuanvawra ti chung zel chuan min rawn zawng a, kei chuan ka lo hmu reng a, heta hi ka awm ka pu ka lo ti vat a. Hmanhmawh takin a kutin min hawi a, Lo kal rawh a ti a, kei chuan i he lovin ka zui vat a, milian ho zingah chuan min hruai lut a, Governor hmaah chuan min va dinpui a, Governor chu mi engemaw zat hian an lo bawr a, kut thingin mitin chuan chibai buk an tum a, an buk pahin thil tul lo eng eng emaw an sawi a, Governor chu a hmelah chuan ning hmel pu hian ka hmu a, kan Principal a hmuh veleh chuan enge ni tiin a lo zawt vat a, kan Principal chuan hei hi kan debate leader kha a ni tiin min han hriattir a, Governor chuan min ning ang tih ka hlau hle a, mahse a nui ta vur vur a, ka ngaih chu a tha hle a. Thu i sawi thiam hle mai, i hming enge ni? a ti a, kei chuan rang takin Chhuanvawra Renthlei ka pu ka lo ti vat a. Governor chu a hawi ruai ruai a, a inngaihtuah vung vung a, Umm, Chhuanvawra Renthlei a ti a, chiang deuhin min han en a, Chhuankima Renthlei i hria em? a ti a, Chhuankima Renthlei chu ka u a ni ka pu ka ti a. Mi chu chiang deuh chuan a en a, a han ngawi leh vung vung a, a han hawi kual vel a, ka piah chuan Army Divisional Commander chu mi pali panga lai hian an bawr a, tawng laklawh lai tak chuan Governor chuan, Randua a ti vat a, Major General tawng lai chu a ngawi hmak a, ka lam chu a lo hawi a, Ka pu tiin Governor chu inkheng khawngin chibai a rawn buk a, Governor chuan, Enteh Chhuanvawra hi sikul naupang lung intang chhuah rawh ka tih kha a nih hi, a ti a. Major General chuan, Ka hria sin ka pu, a ti a. Mi hlauhawm niin i la ring em? a ti a. Major General chu a nui a, A thusawi atang chuan mi hlauhawm a ang lo hle mai, a ti a. Chuti chu a chungchang i ngaihtuah tha leh dawn lawm ni? Governor chuan a ti ta mai a. Ka lawm lutuk chu ka veng deuh hawk hian ka hria. Major General chuan, A tul chuan ka lo ngaihtuah leh ang e, ka pu, a ti a. Chu lai tak chuan Assam Chief Minister chu a lo kal a, Governor nen chuan an inbia a, mi chu a hawisan ta a. Chutih lai chuan Major General chuan ka lam a lo hawi a, Randua ka ni a, a ti a, a kut chu min pe a, ka lo hum a, chibai kan inbuk a. Major General Randua nen chuan rei fe kan inbia a, nelawm takin ka thusawi a duhzia te min hrilh pah chuan mi chu a fak mawlh mawlh a, theih pa tawp a zir tur leh chutiang student leadership lampanga inhmang zui zel tur chuan min fuih a. Chumi hnuah Mizoram kal thei lo khawpa mi hlauhawm anga min lo hriatna te chu a ngaihsual a ni tih min hrilh pah chuan ka chungchang thu zawng zawng chu ngaihtuah that leh a tiam a, kan inthen dawn chuan ka rawn ko vang che, Saint Edmund ah mawi awm kha a ti a, Ni e ka pu tih pah chuan ka address chu ka ziakin ka pe a, ngaihtha takin kan inthen ta a.